zanina chuan Marcel Universe kanen chunzom lenga episode masa khan lin dongan an clan spirit treasure hluta kala ti kan thlir kho towa tlailama chuan Kingtani khan lin donga lo ho hun chu lo nga ka chumun chuan in to thu le Kingyen khuwa ho ho wachak to thua soya Marcelin to ka chuan ho ve theidon lo thu le 100 dynasty betela atel ve tur thua soya achak bel theinan an dynasty pon lama fe chua chua du thua soibu Kingtani chuan ngati nge chu tiang thil chu ti khera du zota tuna po achak to hle thu le an chung ko po main kana an lu le to thua soya Marcelin to ka chuan tunaya chak nela du thua soi thung Kingtani chuan achak tok to ngain hlim takan chung ko chen ho mai me du to wa Marcelin to ka chuan ala chak tok lo thu sein tuem hne na thulo tiam to ati lo tlin nge ngai thua soi ni tani chuan ang tia nge kalbo tu ma zot le ya lin to ka chuan ala khre thiam mai lo thu lo sein tani chuan kon sei ve du thu le an dynasty pon lam chuan zir chen dun thei thua soi ya Marcelin to ka chuan chu thil chu no pangin fiam nang mai me ni lo thu lo sein pon lam khovel chu ala gom hle thua soi ya athu sei chuan Kingtani ru chu tin a hle ya a chan chu lin dong a chuan pui ngai reng le ti boi tu tu ra ala ngai wanga ni tani chuan lungoi lo takin atlan sana anin belai chu po warman dan sir tir tu senior tia ko khana lo en ve reng bo atuk zinga chuan lin dong ale lin Langtian-a chu jin chuk turin a lo in buat saya klan mi le sa tam tak te chu pung khomin lin dong ale lin Langtian-a chunga chuan beise nan nei sang hle ya 100 dynasty betela chuan an tel ve phak nge yan beise ni an leader po chuan lo fuin du sakna hlana an kan phalam hun chu an kuta om thua soibuk longa lu don chuan lin dong a chuan a chung te ho chu mang tha ma se Kingtani mu ve mai lo thung apu chuan tani chu akal le ngal don awang chuan ala lungoi thei lo thua soya longa tangan kon ko to wangin lin dong a po chu man mo takin a han chuanga an thlok liam tur chu Kingtani po chuan a lo thlir ve renga lin dong a berin a kal san le ta ka chuan a senior chu zui ve ta season 4 chu top ta ni season 5 in tran na chuan lin kan ta chuan tournament an nei na hun tur chuan lo thleng chia chu huna chuan uang clan te po kha local vein clan rang an champion ten pung kho mani main hall laman pan lai chuan lin dong a chuan uang clan te kha va muleya uang yena bulakal chu ala mungai lo ani an clan leader chuan chu pa chu uang yena te unau singa upa ber uang songa ni thuron sein uang songa chu uang klana an champion ani thua seibuk leader chuan lin dong a chu film khur hle turin a cha a chan chu uang klan te nen boina an lo nei to wangin tournament a chuan ang tinemo chet an lak thei thua seibuk an pia dewa mi pahni lo ding te chanchin po chu khrilin tian lu sekami du iuna le manuang sekami man sana an ni thua soya siklian ni lo ma se an champion te chu ngai nep chi an ni lo thua seibuk mi pahni lo ti in lin dong an lo mu chuan lin Langtian-a hne lo tin an lo soya chu chuan lin Langtian-a chu ti thin rim hle ni chu ti lai chuan war general pakhat thian thu ron puang in kan khang ngai wa ron kal te chu in chung lama lo valut khom to turin atia in chunga chuan kan khang te chuan an dynasty a ho tu ber an lo ngak meka uang clan leader chuan lin clan leader chu deu soin lin dong ateng branch clan ami clan ayo tura an ron thlan chuawang chuan lin clan a chuan mi chak deu anom thlot lo mi lo zota lin clan leader chuan branch family lam ni lo in a chaka piang te a choi san tur thu lo sei thung
chu ti lai chuan uang ye na kha na uang zonga hne na lin Langtian-a bulading chu lin donga ati chuan ni thu alo soya uang zonga chuan ang tin ma chang lo in lin donga chu fa en phaya lin Langtian-a chuan lo chi ba in uang zona chuan ang tin nge lin donga te ang chu ol sam taka hne lo thei alo zota lin Langtian-a chuan a van nei wang chaw ani thu lo sein uang zonga chuan group khata lin donga te nen chuan an omani chuan khongai na lan tir lo tur thu le uang klan te lo ngai nep to na song songa wang chuan agul let ngai tur thua soya masalin donga chuan lo hlau bik lo in uang klan te chu tong hnem lutuk lo turin a lo ti ya atul phot chuan mul phau taka siam le tur thua sei bo chu chuan uang zonga chuan ti thin rim hle ya anin sual ngal trep ani midang ho na lo mu chuan uang zonga chonga ma wangin lin donga chu huai sen an lo ti hle ya chu ti lai chuan an dynasty a ho tu ber chu ron thleng ve che in sual chuan thul le ya an dynasty ho tu pa tanga energy ron chuak chu lin donga chuan tang dai lo ti hle ya ma se ngai tu thui ma in mi puiten hena chuan a fa pa pathum na moling a chu mel hriat tira inti sek na chuan a tel ve do na lo ni inti sek turten moling a tel ve don tian hriat chuan an tlin theina chance chu chelhe in an hria an lal chuan an dan te chu puang zung zung in mi panga chau an dynasty ai o chuan an kal thei do na wangin inti sek turte chu group nga a anin trend daranga group tina chakber thau te chu an tling tina ni don ani inti sek tura local tamzok te chuan be seinan nei chaw nga hleya klan lian pali te le moling a chuan sin nga chun hauvek an ring ani lal chuan atuk zinga inti sek na chon tran tur thua soya klan khang khang te chu mun la taka tanga ron kal khom an nia wangin tuna tan chuan chol hadam to turin ati zui bo an so don chuan uang klan leader chuan lin klan leader lin fena chu deu so leya tournament a chuan group khata anom palani chuan uang zonga chuan khongai na lan tir lo tur thu sein kumsam ni liam ta an lo hne to ang che khan tun tuma po lin klan te chuan hne tur thu soya an kal nu chuan lin fena chuan lin donga te chu fui leya lin klan te zawm na chu an kuta liu liwain nga thu sein an change ngai thu a sei bu lin Langtian-a chuan lin donga hne na group khata an lo am ho ani chuan khongai na lan tir lo tur thu a sei ve leya lin donga po chuan ani pon lan tir lo tur thu lo sei ve bu an dynasty lal chuan a fapa moling a chu lo bia in tu tange hu phuram dewa khria ta lo zota moling a chuan uang zonga le lin Langtian-a bak chu be hau tak tur ama khria lo thu lo sein apa chuan lin donga kha engya ngai dan lo zot le a moling a chuan lin donga chu mani lo ka ming ron ser thar ve chaw ani wangin poipui tham ani arin lo thu lo se ni ma se pa chuan lin Langtian-a pon lin donga chu an he thei big lo thu sein ngai nep su lo turin moling a chu cha ni atuk zinga chuan inti sek tur te chu tual chola chuan an kal khoma an lal chuan spiritual energy chu fireball a chuan kablu tur ati in chu chuan group nga a lo then dar don ani uang zonga le lin donga chu group khata anom dun tange nge ya moling ale khin klanami khin sia kha group khata an lo gom ve bok anu loka fireball chuan engron kap chuakin portal panga hi ron in honga inti sek tur te chu anom na portal tur thawa chuan an zuang lu tran ngal bok lin fela chuan an kan ming thatna chu an kutain nga thu lin dong te chu lo khil leya chiminu chuan du sakna hlanin portal a chuan an zuang lut ve ta ni portal chunga chuan participant ta chuan an bei pui tura rot ta chu ain to danin an bei zela lindonga chuan wangfu clan champion wangfu ina lo bei meka lindonga chuan o sam taka hne thein achak lo ta chuan hinga tham ral zelani
participant tamzo kan tlak nu chuan final round an thleng der towa Langtian-a le tian lu sekami du yu na kha an lo in ma chona Langtian-a chuan a tham lo mel hle ni moling ale kinsia kha final an lo in tum ve mek boka chuti lai chuan lindong ale wangzong a polo in ma chon mekin wangzong a chuan lindongan wang fui na he thei chu makati thu lo soya masya ni chu midawang mai mai ani lo tur thu soin lindong a chu be zui ngal bok a golden cooling pump mang chuan be ve ma se lindong a chuan ol sam takin a lo dang vek theya do thei to lowin a blood demon asura fe choron la chuaka chu fe a chuan demonic energy chakta kaw ma wangin diwa chuan lindong a chu film khur hle tur na cha voi khat po khoi fu the ni chuan a thi pha hial thei thu a sei bok a sei zo rol chuan wangzong a chuan a ron be phei ngala anin beina chuan anin he tok leya ma se wangzong a chu tlema che thade usokin lindong a fei high level spirit treasure po chu a fei demonic energy chaktaka wang chuan a chetrep to ni wangzong a chuan chaktura in ngai to in asura demon technique mangin lindong a chu be chunzom le ngala lindong a chuan a spirit treasure nei thar heavy peak prison mang chuan a lo dang ve ngal bok an power chu chakem awangin anin beina field chuan ti chevekti pon lamami te chuan an lo kha theya an dynasty lal chuan makati zok hle ni lin clan leader po chu lo mangang to hleya ma se wang clan leader chuan lau thona la nei lo thunga a chan chu wangzong a chu akin tok em fangani chuti lai chuan portal dang atang chuan champion te chuan ron chuak khom tran towa manuang sekami mansana chu ron champion ve thein clan lian zok te ne the wang chuan makan lo ti hleya Langtian-a le moling a po ron chak thein si to ber chu uang clan ten an chan ve ngai to tur thu an leader chuan a lo sei bok chuti lai chuan wangzong a chu lo hliam na ve to hleya ma se tlom mai mai chu la tumbik lo ani lindong a po chuan hla khem du bik lo in a spiritual pressure chu lo ti nat bel leya wangyen a po chuan tur liam mai mai to bik lo in a technique chakber ron manga asura demon lian tak hiaron samon ani lindong a po chuan chu a technique chakber ani ti lo kha thei mai a heavenly destruction world suppressing four finger mangin a lo be led ve ngal bok wangzong a chu portal atang chuan mong changin a ron chuaka mi puite chuan chakzoka lo ngain uang clan leader chu alo in ti thei man hle ni masa nuloka achuak masazok chu chakzok an ningot lo thu lindong a chuan a ron soya hliam na engma lo la nei ve lo ani dynasty lalin a lo mu chuan nena changtu zok chu lin kanami lindong ani thu lo soya lin kan ta chuan sit ni lion chana wangin anin ti sengna chuan che thatber thu an lal chuan pakhilin lin clan leader chu lompuina wa hlan ngal bok an dynasty ayowa 100 dynasty battle fe chuk tur ta chuan siang ta an lal chuan du sangna hlanin athilpe katan holy spirit altara champion ta chu anin cultivate phal saka chumuna chuan spiritual energy chaktak tam takaw ma wangin cultivation level up na thle ni champion panga ta chuan altar lam chuan pana an ho tu pa chuan an thei anga tam energy la lu turin atia ma se dilmong lama chuan lu thuk lo turin champion te chu cha ngal bok ahnuloka clan leader te chuan holy spirit altara chuan an energy an ka bluta
portal pakhat hi kon in hongin ta chuan an zuang lut ta ni an cultivate tika tangin lindong a chuan a demonic ape spirit chu kan chak pha nga hle tia ka theya dio chuan lo sei fein chu divine pool nuya chuan man lai demonic beast engemaw chakta kom tur thua soya chu energy tam tak lo chuna bul chuan ni arin thu soin chu demonic beast blood essence chuan nei thei chuan a cultivation a na sataka ma son thei pha rin thua soya lindong a chu zuklak tum chin turin a tiani chu ti lai chuan lindong a chuan lin Langtian-a tuin hnoi lama lu thalai chu hmuin demon blood essence chu laka tum ve tho ani ring hala azui thave ngal buk moling a chuan lo hmuin enge tian tum a kha thiam lo hle ni lindong a ron kal ve wang chuan lin Langtian-a chuan a lo be ngala lindong a chuan a thei to pa lo bumin atian lin halbert attack mang chuan a lo be let ve ya anu dewa dilmonga puk pakata hian zuk chuak lolin chumuna chuan manlai demonic beast chaktak nirvana face tal kai to tur chuan lo phur bata ataksa chu thito ma se athlaraw chula nung renga manlai lal chum ko ten formation pakat mangin chumuna chuan an tan tirani lin Langtian-a chuan an kan leader in champion ni na pelau lo se chu lindong a chuan chu tiang din hun chu aron thlen phak lo tur thua soya lindong a chuan ngatan ma lo ngai big lowin ani po chuan ne nu ani thua ron soya ako chunga spirit om puina wang chawa ai tek khadole theyani thua soyani chu vele lin Langtian-a ko chunga tang chuan Chenchilh tu spirit chu ron chuaka lindong a chuan ang kimalo khian vector wangin in thu pangai to lo thua ron soya episode 26 chu top ta ni